Tuntuma Rawngbawlna Chanchin kan ngai thlak tur chu thilmak thlenna damdawi in ti Tanzania rama thilthleng Chanchin ani. Africa ram chaklam tuifin riat rul Tanzania rambung pakhat Zanzibar Island Seventh-day Adventist damdawi in bultran ani theina tura thilchin chiatlak tak thleng chungchang tunka Rawngbawlna Chanchin hian kan soidon ani. He damdawi in hi tunkuartara project pakhat ania. A Chanchin lo ir chuana chu kumsanga zakwa somriat chawa tangdei to khan ani. Zanibara sarkar na sang thok pakhat chuan harsatna atoka. Seif Sharif Hamatan Tanzania khopui Dodoma atlotum khan anuam samvak lova Chief Minister ania thilti theitak ania. Hetilai thlerkara chuan Zanzibar President Dottu Chia ania. Mase hemini hi chuan achawa den mun thalo hlea ain ngai ani. Mi tu ten emo 7-day Adventist damdawi ina in entir turin thu anrona. Tuna chuan Adventist damdawi in chu ana thona mun Parliament building atanga damdawi in ngai ber anilo. Aya nai jok damdawi in dangpo aom. Mase Chief Minister chu Adventist damdawi ina chuan avakala anlo enkol dana alom maya. Damdawi ina thokte nena chuan tu tenge in ni ati a. Anni chuan 7-day Adventist kan ni anti a. In pola hian shruai tu in neyem ti in azot le a. Anni chuan neye shruai tu kan nei anti a. Zanzibar thlerkara hetiang ang damdawi in hi in hong theyangem ati a. O theye ti in an changa. Chungin na chu damdawi ina thokte chuan Tanzania Union Mission shruai tu te nena ahan thlen chuan ho tu te chu hanlom hle a. Zanzibar mun hi kaushan rongbol tu masaten sangka zakwa somthum kumtop lama an tho lai vel khan mun khirtak ani a. Chung kaushan rongbol tu te chu lekhabu zuara Chanchin thrashil te ani hloma. An lekhabu zorpo an shal hlei theilo. A chan chu he thlerkar hi Christian tlemna mun ani. Tuna hi chuan kaushanin zu vaihlo le voksal omzia soiturin doctor te atirlu awangin an hlotling chhotan le a. Hriselna Chanchin hi Zanzibara omterin na nenpo ainzul viawa lompo an hlo hle bok. Adventist ten Hriselna thucha zawzoka an hril theina turin Zanzibar Chief Minister chuan Adventist kaushan chu asoma thilthlen dan hi aoi omlo hial zok mai. Tanzania Union Mission chuan damdawi in din chungchang zirchiang turin member pathum omna committee adina. Chu member pathum te chuan damdawi in hon ani theina turin Chief Minister chu a office a sanga zakwa somriat porukum khan an mua. Chief Minister chuan Adventist damdawi ina enkol aloni to ti kha ala sharenga. Ama atlo tu te hena chuan bultan ngalvat turin alo shrila. Hetilai thlerkara damdawi in chungchanga thunei tu te hena po an ruah manate pompui mai turin a shrila. Thlaenge moza taliama engthoma hriat tur omlova phalna po an la donglo. Atopa chuan kaushan hruai tu te chuan Chief Minister an va hmule a thil omzia an zota a. An bei sei huna an tran mai theilo chu Chief Minister chuan poi atile a. An ruah manate pom ani ngal theina turin ama nge chuan ma alak puita ani. Ti chuan kaushanin damdawi in sakna tur hmun amamota. Kumnga kalta a lekhabu zuara lo om to te hena chuan kaushan hruai tu ten an ma ni pui turin an soma. Tun ma dewa khwalbu katana an mantrin in pani in epchia om an zor lai chu an mua. Kumni kalta a an zor to kha ani a. Kaushan chuan chung inding te chu aleita ani. Dr. Pakhat Josiah Tayalia anti chu damdawi in bun turin alo thlenga. Ayan kolpuina in inding chu thom that ani a. Damdawi damlo zeina man ruale laboratory man turbung ruapo thiarlu ngal ani. Dr. Josiah chuan damdawi ina anzor damdawi te chu zor chhuwa phalna aneya. Zanzibara damdawi lam na thok reng te chu zalen taka thotir tur ti dan anneya. Mase damdawi ina thok tura roite hlo pe thei turin kong adapa. Damdawi ashalna atanga hlep anei ang te chu thok tu te hlo mai ba ka damdawi label na turpo adai hial ani.
Zanzibar 7-day Adventist damdawi in chu January ni somthum pakhat sangha zakwa somriat pariat khan hon anita ani Zanzibar Chief Minister po alom hle a chung te damlo an om rengin he damdawi in hi panturin ati thin he damdawi ina thilhriat tlak tak thleng chu Zanzibar Ram President nupuile sarkar mi poimo te anronin entir hi ani atlang puin damlo te hi damdawi in bul hnayami te anni Dr. Josiah chu a hna tangin a chol to a he damdawi in hi thilmak thlenna damdawi in ti in avu pha hial ani Zanzibara rongbol tura lalpa ko na ani ati a keini bultran ani love Zanzibar 7-day Adventist damdawi in hian Zanzibar tan kumsomli don tho chu an mamo apusuk saka chung hun chung jong te chuan mimal damdawi in hon phal ani a Adventist damdawi in po hon ni in sumpo a hailuta tuna chuan chung in ding pani te chu alo hlui cheto a athara thlak om tak po ani to tun quarter cholni voi som pathumna tholom I tho mangin he thilmak thlenna hian itel ve thei he tholom mang hian building thar saktur ani a he project poimo taka phal taka I tholom te ipek dona wangin lom thu kan soye kati zong kha tun tuma Rawngbawlna Chanchin kan ngai thlak thei chu ani